Awle, Lawngleng ah chuang ho leh dial dial ang aw. Ka channel min la subscribe lo ten khawngaihin min han subscribe sak ula, tichuanin hype kha khawngaihin min han hmeh sak hram hram turin kan rian hmasa leh chu a ni e. Awle, Lawngleng channel ah ka rawn let leh ta a, zinga ka sawi ang khanin tlai lampangah tui chinchang ka rawn update leh ang ka ti a, tunah khan tlai dar ni lo ni leh ta a, tihian lui lampang hi kan en leh dawn a. Aw a thenkhat khan zawhin ah kam nual mai an ti a chu chu ah kan en ang a a hmasa in helai zinga ka tih lan tho kha chiang zawkin han en ta ila tukinah khanin ka va hnaih tha ngam vak lo a chhan chu tukinah khan ruah har tlak reng avang khanin hei a lung tla hi han en ila hei cubic lung atan pawn aw lung rem chi maw cubic lung atan pawn a lak tlak hmel tur a awm dan hi tawh umm cubic lungah. A that hmel khawp mai hei lungawm dan hi a lian turu rem rem khawp mai hei tahanin ah nungcha leh ramngaw te hi enkawl tura lalpa ruat te kan ni tih a awm a chuan khilaiah khianin umm tihian kan phei ang a uaime ahh ralven buk tih tah hian a intar a a mah erawh chu a ziak hi lang chiang lo khawp tawh mai a umm tikhian hei tah khian. Uaime ralven buk tih a intar a aw chu chu helai no fishing zone ah duty na in ka tih kha maw tihian hei a del hneh khawp mai a a lian turu rapthlak si a ti hian hei a lung a pui hi sawi tawh khan tha khawp mai a hei ah cubic lung atan aw lung rem chi atana lak theih a ni a ti hian umm umm uaime lampang ten ah tumah khawih loh turin. Ah min ngen a umm chung te chu kan sawi tel nghal ang e umm tichuan khi khi lai tlang atanga rawn lim min thlak hi ni ta a aw tichuanin ah helai hi ah no fishing zone kha a lo ni ta ti hian hei luang hum hum mai a maw tui hi a kam nual an ti a a chung te pawh chu khaw chhung lampang ah kan en phei zel tur a ngai ang aw a bul tan nan helai hi ah kan la chiang deuh lawk a ni e. Kan phei ang saw lampang khawchhung lampang ah missionary kai te leh a theih ang ang in hmun hrang hrang ah kan enkual leh dawn nia zing nen a danglamna kan en dawn nia aw ngaw helai phei hmai ah lu kha kan lawn ang kan en chiang lawk ang e hei a len teh lut ah hianin ah a val leh thlak zawk a tlak dan hi a nawr hneh dawn dan tur hi maw amaherawhchu hei tihian helai a ding tur hi. Tian a inlet tlu ringawt kha hnih hmel a nih hmel e umm thian maw hei hemi a kawngkhar vel hi thian a kawngkhar vel chauh hi a chhia chu ni deuh mai rin aiin umm khi an rawn force na lutuk a rawn lum thla chu ni se chuanin hemi in hi chu a darh vek ang a lian turu em mai amaherawhchu helai innghat tura kha helai innghat tura kha tihian a tlu ringawt a nih hmel saw. A nawr a nawr saw a rin aiin an la lo a, a len turu te al dan hian maw. Umm kan phei ang saw lampang ah umm ti hianin ah lung lumna atang khan thui lo te ka tlan phei a ah khulai khuanin a biang lo te in leh bba pa te in kha la awm ta khu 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 a khubi biang lo pa te in khu kan tih lan lehna chhan chu tukinah khanin. Ah inchhungah pawh khuan tui la tling vek a ni umm tui vek a lo awm a inchhungah pawh khuan tui la tling vek a veranda te pawh khu la chim vek a ni bathlar a khum aw amaherawh chu tunah chuanin tikhuan tui pakhat pawh a awm tawh lo a aw a kam san tawh a ni tui chu la tam viau mahsela tui hi a lo kam nual a ni tih kha tikhuan a lang chiang ta em em mai a ni umm kan chhuk thla lo a khu a chhuk chho deuh a chuvang chuanin saw lampangah kan phei ang a a saw lampangah a chiang zawkin a lang tur a ngai ta ila. A video te ah in lo thlir in in lo en zel dawn a ni aw. Chu tikhuanin an bathlar te pawh khu tukinah chuan tui vek a ni a, a la chim vek a, inchhung te pawh tui khu la tling vek a ni tukinah chuan maw mahse tikhuanin a kang san ta a. Pawh ni sela helai chu kan duh tawk leh ring a saw lampangah kan phei ang a kan en phei zel dawn a ni. Tlabung bazar bungkawrah ka phei a hei sang an lo zuar a Zapa sangha mi eh hotdog nga ek kg. Kg khat 300 an ti. Chu ta pakhat lo khai Japan sangha tlabunga chu sangha tui ber mahse tui angah chu ka ei chak lo ni nga a khai tui angah chu um tui angah chuan ei chi vak a ni lo ni sangha chu tui lo um saw ti saw khan muang sawn inthiarna ang chi te kha a tui hian a chim nasa a chuvang in tun anga sangha man kha chu ei kha chak awm lo a ni. Tihian saw satalh nasa en ta ila saw ah tuina kam san a chin chu a la huh dap sa maw tichuanin ah tui a kam zia chu tichuan chiang takin a lang ta a umm a huh dap a saw ah tuina kam san kha a ri ta a ni umm tichuan helai ah yma run hnuai ah petrol zawrhna tukra pawh ka tih lan kha. Hei hi a kawngkhar kha hemi a kawngka pui hi helai thleng vel hi chim a tukverh khan hemi thleng vel hi maw tawh tawh a tla phai ta a hei ti hian e khai kam teh se a buai thlak e a chhungkaw tam tak an buai a umm tui lian hi kum tin hian kan tuar reng tawh mai a thlabawng chu hmun sang lamah tui chin phak lohna a hain sawn ringawt theih a ni lo a ah mi ram. Mi inhmun mi pata vek a ni a, chuvang chuanin a buai thlak thin em em a ni. Tui chin phak a ni tih hre reng chung hianin awm hi a ngai tho thin si a. Ta thlang aw Pu Mawra te haw tur hi lang lawk ta sat hian. Umm a kam chak. Tu ti dong e oh voina an rawn post a maw chu chu oh umm hmalak ve deuh chu ngai a ni ah thla chaw ni tho a maw. Leh lo hnuai lo lut daih nge a kan en lawk ang hei saw lamah sawn saw an tawlh chhuak dawn a ni saw lamah sawn saw saw lai sawn umm hei helamah chuanin ah licheng field football field kha a ni a tichuan ah vahkam a ni mai tawh a he he lam atanga rawn lut phei hi a ni ta a a rawn luh phei na ah te hian an tawlh phei dawn a ni umm. A tikhan helai chu kan duh tawk anga saw lampang missionary kai lampang te ahh motor vel ang chi te kha kan en phei leh tur ah a ngai ang aw. Aw Subatara nge ti kan hostel naupang thin a nia kan off leh ring a saw lampang missionary kai lamah kan phei ang helai hi bazar bung kawr a ni a kawn lai tak a ni hei hi hei uaime run kha a ni hei hi tlabung tlabung branch uaime run umm ahh missionary kai umm phei hmain helai hi na leh zuai tiang ah chiang zawkin ih khu khu lai ah saw lai saw li cheng field kha a in ta a helai ah in atang hian tian tukverh atang hian lang chiang deuh ang te hian khu ti khawi khu lai khu kan zoom lawk ang a khu tui khu a rawn luang lut char char tawh a ni khu khuan a kam zel tih kha a entir ta a ni saw lai tling kha khu khu lai khuan khu ti khuan a rawn luang lut phei char char tawh a rawn let tih dan nih chu aw tui kha a rawn kam tihna a ni e umm tin tui khu a khulai khu kan sawi leh lawk a khulai barrel khu ihh a ti ka sawi aw tukinah kha chuanin a video kha a in en let peh chuanin a chiang a thil kan sawi mai ang a khu bawi a ding ta a khulaiah khuanin umm tuna ih bawi dinna lai vel tak a khu a rahna lai tak khu ai khulai vel khu tukinah kha chuan a rawn la chim chho a ni khu khulai bawi a rahna lai vel tak a khu tah chu khu ah khawmual a ni tawh a a kam kha tawh a tukinah chuan khulai a rahna vel khu chu a la rawn chim a ni umm a bawi rawn kal a tikhan chiang takin a chim thin kha a sawi nghal thei a ni tih zia khawp mai lo bye bye rawh umm. Tui tui lian teh khawng ah ka hmang. Tichuan he lampang side hian en la ta ila satalh na bawk a kha khu tikhuan khu a kam a chin chu khu a lo huh chawp khu maw khu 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 a kam na tihna a ni aw hei hi kan sawi nawn leng a bawk leh vawk an talna hmun a ni a helai piah zawk a hi ar leh sangha umm. Chutawng khan saw saw lai atanga saw saw tuipui kha a in ta a, sawt atanga rawn luang lut a kha a ni ta a, sawt atang sawt atang sawn a rawn luang lut a, tichuan sawtah khan umm ka lawng thunna vel atang khan a rawn luang lut bawk a, tichuan helai hian a infin khawm ta a ni aw helai hian fil lai taka hi chu a pawng avangin helaiah hianin a khuar laiah hian. A kawr phei deuh hi awm a tah hianin a va infin ta a ni. Umm eng pawh ni sela umm an sawi deuh duah zel a, sawi deuh duah zel hi ngai a, a fiah lo ang tih hi ka hlau thin a. Umm heng lai te pawh hi hei he kha hian lai te pawh hi zingah chu kha chuan a pil deuh vek a ni. Umm heng lai ih dawl ang chi ho hi maw a pil deuh vek a ni zingah kha chuan. Umm ah hei satalh ho in an satalhna. Te a zuk en fih a ni khu an dawhkan te lang leu leu luau mai a umm tikhian helai hmun chu kan duh tawk anga missionary kai lamah kan phei tak tak tawh ang aw video te in lo en chhunzawm zel dawn nia tihianin hei missionary kai lamah kan phei leh ta a aw a thlangah khuanin tihianin kan chhuk thlang a ih engtiang chiah nge tui hi kap chak kan en dawn a ni umm tui hi chu a kam ngei mai a amaherawh chu. Chulaiah kha chuan kam chak an ti a helaiah hianin a kam chak lo an thil lo ti leh bawk sia a buaithlak khawp mai helai a pheng a. E intung e aw. Helai ah missionary kaia umm TKP ten tawngtaina in a sak atang hianin a hriat theih ang umm eng ngawi teh kam lutuk chu a lo ri chiah lo a nih hmel hle mai kam chu kam. Saw tichuanin a hriat theihna chin awm ta a ni banah sawn ka zoom anga in a hriat theih em aaa saw sawmi hei ka kut hi ka kawk anga saw sawmi val kelh saw a ban chung tui chim chin a tui chim chin atanga a chung chiah saw saw a bal deuh saw i hmu em saw a awm phei tluah saw ban tinah sawn saw saw tui ina a chim chin kha a ni umm. Hei helai kan kawk ngawrh a thian ka ti lo deuh ang a eh hei helai hei hi a dum eh a bal hi umm tui atanga tlem a kham hnih kham khat vel aw a va hla deuh a hmunah chuan kham hnih vel a ni maithei saw ih a bal awm a inri ralh saw saw a bang tinah sawn a awm fur saw maw saw saw a chim san lai ber kha a intan a ni saw mi bal chinah saw. Tichuanin kha hnih velin umm a lo tla hniam tihna a ni ta a ni. Tisawn maw a bal atanga kha hnih velah turah tui awm ta a umm kha hnih velin a lo kam chauh a nih hmel e umm saw lamah khan a kam viau khan kam chak viau ang khan an sawi a amaherawh chu ahh a lo kam chak lem lo nge nia umm a kam hi a la rei lo zawk tih kha aw kha kha chu umm kan chiang chiah tawh lo a a kamna a la rei lo a a kam tan chauh rih chuan a kam chak tihna a nia amaherawh chu a kamna a rei tawh chuanin a sawtiang lek a kam a nih chuanin a kam chak lo tihna a ni umm tichuan helai hei helai a tunah pawh ka tih lan kha helai hi. An dawr a ni ta a, hei an in a ni ta a, hnuai hi an luah bawk ta a, hnuai erawh chu pil vek ta a, a chungah hian an awm ta a, chung hi chu a rawn chim lo ta a, tunah tunah hian an la luah reng ta a ni, helai hi an dawr kha a in ta a, umm tihian hei helai thleng hi a rawn chim chho tihna a ni ta a ni, umm engpawh ni sela helai missionary kai bik chu thil kan duh tawk leh ang a, eh saw lampangah umm. Veng hlun lam motor veng an tih lampangah kan va en phei leh dawn a ni tui kam dan kha. Tihian hei hi ah motor veng ah veng hlun kan ti ta kha a pheina kha a ni ta a ni. Tukin zinga video ka rawn siam a kha ih saw lampang zawk a ni ta a hemi ina a pawh phei aw tui chim na saw lampang side zawk atang khan video kha ka siam ta tukin ah khanin chuanin vawiin tlaiah chuanin tunah tlai dar li a ri tawh a aw vawiin tlaiah chuan helapang side atang hianin umm kan la ve thlung ta a ni tukin ah khan hemi kawngpuina a pawh a pawh ti mai te ang hemi kawngpui kal zel ina tui a chim saw lampang umm side atangin ih kan la ta a heng te pawh hi hemi building te pawh hi a hnung lam atangin kan lak kha maw lawngin tukin zingah ah video en te chu a inhriang a umm tui hi kan han dai leh dawn a ni hei ah ten viau mai la umm. An dah loh chuanin hei helai vel hi ah in hmu chiang thei lo ang tih ka hlau sia. Kha tui kam dan erawh chu kan sawi tawh a, ih then laiah chuan hei ah tlema ih awih deuhah chuan umm tawngkhat ai sei te pawn a lo kam a, aw kha kha chu awih dan leh Awi loh dan zir khanin a ni mai a, mahse a tehkhawng takah chuanin a ngil ah hetiang ang ding ngil ah han teh tur a nia, china tawngtaina in ban ang velah khan maw khata atanga teh kha chuanin ah khap hnih vel khap hnih pawh a tling lo ni chu tawngkhat pawh a tling lo chutiang ang vel chu a lo kam a ni a hei tihian hei heng te pawh hi in luah lai a ni a hei tihianin aaa lawng chair te. Pawh saw chhungah sawn thal rem rum mai a ni. Ka rin ai chhung daih leh nghal a ha umm kan phei tawh lo ang hei hemi chin bak chu hei ka kawk a thleng der mai. Umm tihianin hei heng te pawh hi ih a hnuai hi umm in tho a ni aw a hnuai hi aw chuan ih saw lai saw a ni bawk ta a saw saw lai a hnuai saw ih mi luah lai tho a ni mahse saw tisawn a pil a pil ta hmuk mai a umm. Luah lai tho a ni a, a hnuai ber saw sawmi tui hnuai saw ti mai thei ang aw tui hnuai saw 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 luah lai tho a ni a tisawn a pil a pil hmuk ta a ni umm tichuanin ah tui lian kan tawrh mek lai hianin ka kan sawi lang tel hram ang a ah hnam dang mah ni sela kan thiannu ve a ni a hemi in hian a hliah chiah chiah a khilaiah khianin aw chhiat tawk mithi an awm a lung leh ah a thi a a hmeichhia chhungkaw nu ber a ni a chu chu umm a ruang hi rawn thleng tawh em ka hre chiah lo va ah ah khawngaih thlak a awm khawp mai a hnachilah pawh ka va kal ve tawh a aw hnam dang mah ni sela kan thiante an ni a umm. Pahari an nih chu hmun khilaiah khian hemi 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 kawngpui hemi kawngpui phei zel ila saw lai a chhuah chhohna aw sawlai ah te sawn an awm ta a umm. Khaw kal dawn a mi ka nghak dawn a umm. Umm tihian hei ah naupang a lo kal hlauh mai a ih ka dai theih chin bak kha tihianin ah lawngin khan en zuai zuai a ni hei tihianin hemi hnuai hi nia ka tih hemi hnuai hi luah lai a ni a hei helai hi maw tihian pil hmuk ta a ni tichuan hei helai in pawh tihian chung chiah a lang ta a hei sintex pawh hi tihianin a inhung tawh lo a ni hei tia hruiin an thlung ta a a kang tawh a ni hei pawh hi maw tichuanin hei helai in pakhat. A pil hmuk a, a piah rangva var saw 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 in hran a ni leh ta a, saw pawh saw pil ta a, chuan saw lah chuan saw silpawlin a ikhuh saw saw pawh saw luah lai tho a ni a, saw pawh saw pil ta a, hei helaiah hian tihian hei hi in pahnih in hran ve ve a ni a, umm tihian pil hmuk ta a ni tihian umm. Tihian tuna ka inkarna hi metal rod chung a ni umm chiang khi lai khi dak in kha a ni a ah Mizoram a dak in hmasa ber kha a ni a umm tikhanin ah kan la chiang viau chuang hria hei tihianin umm tikhan vawiin tlai ah Dali umm ih tuilian update chu tikhanin a kan duh tawk rih dawn ang a umm. Aw kam tawh tiraw aw tui pawh kam deuh tawh tih hei umm kam deuh tawh a umm tikhanin ih ka rawh le umm che a mei kan veng anga kar phei dawn a ni tihian aw tikhanin kan duh tawk ah dawn a ni a kam lampang a ni tawh bawk a ah chipchiar lutuk kha ih. kan ti tawh rih lo ang a vawi tlaiah chuan kam lampang a ni tawh a ka hi an kam law law sela ih Engtiang chiah in nge tui tui lian hi an tuar tih ah hi an inchhung velah hi kan rawn ti lang leh dawn a ni. Engtiang chiah in nge bawlhhlawh a hnuchhiah a, engtiang chiah in nge chirh leh balu hi inchhungah hian a dah tih ah kha ih han kam leh law law sila chiang zawk in kan rawn ti lang dawn a ni aw. Hei hian te pawh hi tihian pil vek a chhung zawng zawng hi inchhung khu khu lawng chair te pawh a lang lung lung a ni hengah te pawh chair a dah nual dawn a aw chung chu a la thil ah tui hi kam law law sila chiang zawkin engtiang chiah nge tui lian hi a buai thlak a insawn chhuah a inthiar lut leh ringawt bakah hian eng chiah nge a ken tel ih buaina aw eng chiah nge a ken tel tih kha tui hian kam leh sila tichuanin umm chiang zawkin. Ah kan rawn ti lang leh dawn ni aw umm tuna tang chuanin ah tihian tui a kang chho zel bawk a a chiang a ah video hi kan duh tawk leh ang a umm ka channel min la subscribe loh te khan min rawn subscribe zel ula sawi tawng kha tui kang lampang te bawk an la rawn vlog zel dawn a tin thil chi hrang hrang aw tla bunga thil thleng ang chi eng pawh ni sela ka rawn ti zel ang a tin lui lampang kha ka content ka content deuh ber a ni bawk a umm. Tihian eng pawh kha umm ah a remchar dan angin kan hma lama mi chu ka rawn ti lang pawp pawp ringawt mai dawn a ni umm content mumal bik hi kan nei lo a ni tih kha ka han sawi eng e eng pawh thil thleng kha rawn upload tur tur kha ni ringawt mai dawn a ni keini channel chu maw a chang leh sangha man a chang leh mukbang a chang leh len den chang leh len thlang sar umm a chang leh thil engemaw deuh thlenin. Umm news ah news kan rawn report anga aw khatiang khan thil chi hrang hrang kha ka rawn ti dawn a ni umm content bik kha awm lo khan maw hei hei pawh vawk ila chim vangin ti hian an la chhuak ta a umm tikhanin ah vawiin tlai dar li leh dar nga inkar a tlabung tui lian umm update ti mai teh ang aw umm chu tikhan kan duh tawk ang aw tikhan a kam hlek hlek a lawhbawm khawp mai kam zel se kan duh khawp mai tui lian tuar te ang khawngaih thlak awm a. Umm. Zavaiin tikhan bye bye leh vek ule min lo en zel dawn nia.